thiam na lama kovela changkan to em nu chuan in le lo nei lo te na tho tur nei lo te chu an tam to em hemi wang hian Los Angeles muna chuan nana in kai chon thei hridar chakan soyang mai chuan sual na chuan rampum pui mai chu tuama ram chunga zel rang te chuan poi khoi tu te chu leng lo khop chuan sual na chu punga sarkar thu nei tu te chuan sual na put zel lo nan red zone te chuan siama ma se heti chung hian an duty na lama police na tok te chuan an nun na chu an la chan reng thawa heng thil rang te wang hian sarkar thu nei tu lampang chuan mercy court an ti chu dinin chuta chuan jasatan te jury le thi thlenga rorel tu tan chuan artificial intelligence AI chuan manga he mercy code AI hian rei tak chung poi khoi tu chung thu an ngai to thin te chu rei lo te chung darkar ni khatlek chungin a ching fel thei tawa he AI hian poi khoi tu arin hlel te chu an thiam ngai ani ti proof na a mu lo chuan thiam lo chu a chan tir mai thina kumni aloral meu chuan he program kaltlang hian Mizo som pariat lai me chu ti hlum ani towa van nei thlak deuh main 68% lai main suana lampang thil po chu atlak niam pha boka mang ang le lau thong taka mihring nun om chome to te po chuan thlamun na chu an nei chole tran towa rora na court room chunga chuan detective Chris chu akutan phur sak chung hian arun har chuak lol maya amma TV screen lian puya chuan mercy court promote na soimoina lampang chu alowin chua meka chuta chu TV screen atang chuan AI judge madok santi churun langin madok chuan detective Chris abula chuan arui lutuk te po are to boka tuna chuan achung thuan rel tran to tur thu hi alo hrila darkar ruk chung zet mai ni khor helova aum to thu lo hrilin thudik chau soi tura in tiam tur chuan hanti in hetia Chrisan thua tiam hnu hian AI judge madok chuan Chris chu anupui thina chungchanga rin helani wanga manani thu hi alo hrila bodycam footage atanga alan danin police tran khathi detective Chris atina chun lutin chutlaya chuan Christian pui Nicole chu thisen nen chuan alom koi nuai maya akeng loka chuan an fanu briti chu reom ti tak hian alo trap ve boka Nicole chu alo la thilo dewa chimte a vi ni in tu ti nge tia an han zo chuan Christian hing chu ron lamin chumi nu reilo te a chuan aboral zui ta ni athil mu le hriat te chuan Chris chu abara khai khop maya madok suan poi khoina thlen la hian ama le anupui chi inan om thu hi arun soitel boka athil mu le hriate chu makati ema wangin oi harsa chu ti khop maya internet lama chon han lutin anupui tha thu chuan social media chu alo luwa khata mercy ko ta that je thu te chu a hip chuan an lo soi hluma Chris le a partner jeka hian tol that tu David chu manin hei hi artificial intelligence mercy cotin mihring chung thu an rel masak berania AI judge madok suan Chris chu athiam lo chan thena chance a han chut sak chuan 97.5 lai mai alolania ti hlumpum pel turin 92% atal atlak thak alangai don boka minute sum ko hun chung pe kania thiama chan theina turin hemi hun chung hian Los Angeles chunga municipal cloud information database chu amang theidona heta hian mimal le company te chuan he cloud device si an connect nge turti ani boka heng data rang atang hian anupui chu athat lawani ti finfiana chu azon mu turania athiam lawani ti finfiana hi azong mu zo lawani chuan ache thunna a sonic pulse mang hian ti hlum tur ani to mai donani a hun nei chung timer chu screen a chun run langin madok suan evidence som thei ang te chu aron pholang boka dariat le minis munga pakhata anna kal tur chona chuaka ma se na kal talo chuan in lama chuna leta Nicole chuan kongkhar chu lo hon du lovin ambidu ni chuan a lawyer ambiak masaka ngai tur thu chu alo hrila Christian rim chuan camera chu han beng sonin acha bi chuan kongkhar chu a hongjui ngala Nicole chuan lo dan tumin chuak tur chuan lo tia ma se nu loka chuan kongkhar chu arun inkhar zuya Chris chu minisum ni panga chung zet ina umnu chuan ron chukin anu rewak lawa anfanu brit churon lutin atrap ta chiema thil thlen dan chu khatiang kha aloni ta ni investigation atanga alan dan chuan Nicole chu kuding lampanga vi ni in Nicole ti center lam takpo Chrisakora an muchuak boka ina chu asan nu hian Chris chu bar lama akal le a he til hi Chris chuan an hnil viau tak na chu evidence verify tak chu alo omle boka bar camera footage atanga alan dan chuan Chris hi arui hle a hemi wang hian police te chuan man chun tuma
na satak chuan anin sual buai boka police lakatang chuan tlan chiat tumin pon lama chuan ron tlan chuaka civilian motor pakhata chuan le tumlai chuan police ho chuan ron nang chinin an ron man zui ta ni krisala chuan heng thil tleng zong zong hi engma a hriat lo thu chuan a lo changa madok chuan chung thil te chu zui in na satawanga thil thleng ani thu chu alo soi ve thunga krisa chuan a fanu briti chu beka du thu a han soya mase AI chuan no pang bek an phan lo thu le witness te chau an bek thei thu chu alo hrila briti chu api le pute bula a mek thu chu hrila mithi chung te chu an hmel hriat te ni chuan message thon chuan phal saka krisa chuan a message thon tur chu an phu vengel na chu a hriat vak lo wang chuan AI ne na chuan ti sak mai tur chuan atia dan chuanin trial ne mek te chu an sponsor tu te bek an phal saka Robert Nelson a chu han phone in aron lan vele chuan aron thin rim ngal hle maya zu indu na le inchak na ane lai khan alo bek lo wang chuan Chris chu aron an khum chim maya Robert le Nicolite hi thok duna niya an tho huna aron lan tak lawa chuan Robert hian police alo phone hi alo niya madok su an nupa profile chuan han lut le in kumsum ni liam ta khan lowin ngai zong tanin kumthuma liam le chuan anin nei duna an hu le lok kuma chuan British churan piangin chung ko hlim takan ni thina mase an duty na lama a partner re chu a chan ta hlok maya hemini tang hiang Chris chuan zu in chu a ching chho tana an chung ko po chuan tur chho tanin Nicolin en po chuan voitam takin hialin in thren hial chuan lo tuma Nicolin a chung tele a thian te message thon na tanga alan dan chuan tharuk liam ta chung khan Chris hian voisom nga pasari zet mai a temper hlavin alo thin rimani ti hi a hriat thei boka video pakhat hi lo lang le in chuta chuan Briti hian mipa pakhat Christian tunge ni ti hriat lo hi alo bia a alan danin Briti hian Chris hriat puilem lovin social media account ran hi alo nei ani mela Briti chuan anu chu tra thin thu le apa chu anu laka a hlom thin thu te chu lo hrila heti lai tak hian Briti lung chia chuan apa chu ron phone a Chris chuan anu Nicoli chu a thani lo thu le tipal thil thuwa an man thu chu lo hrila ma sen bek thui ma chuan Briti pu chuan phone chu ron la in alo ti top saka tuna chuan darka khat le minute ria chi ani to thu chu madok chuan aron remind le a Chris chuan a partner Jack chu han phone in heti lai hian Jack chuan anu pui thi na crime scene vel chu alo la boi pui me ka Jack a bek ma hian Chris chuan anu pui thi na crime scene vel chu aphak ang tok chuan alo zir chianga chutlaya chuan pangpar khoina veske hi alo oma ape duk loka chuan Britain thisenara na ketnia khi alo omboka banga te chuan anin chei boini ti hriat tak hian thisen te chu alo per boka plate ke lo te chuan Nicoli chu alo in veng ve na sani ti a hriat thei boka chemte da na boma chemte pakhat chu lo lo bokin chumi mang ngei chuan tual that tu chuan Nicoli chu a vitani ti a hriat thei boka manro ranga te chuan a fingerprint te chu an mu boka ma se he hi chu Chris hi in lama erong bol thin tu ani wangin thil om ve reng te ponia hemi pi lama hian asamzai te avun them tele a DNA mil pui te chu a boka Chris chuan Nicoli call register chu an check leya khati ti boi nu lok khan Nicoli hian mia biani ti hri a ma se call register a chuan chuti hun lai chuan mia biak na pakhat ma chu omlova Chris chuan anu pui na thona phone chu han check sak le tur chu na han tia ma se madok chuan chuti nga nei ni ti chu alo reng lova Christian na anin biak na phone number tang chuan han la lutin han phone ngalin crime scene lama mek jeki chuan lo hria in phone lo rik na motor pakhat churn panin motor kong khar chu aron ti chia a chu phone number chu black market a an lo le ani wangin municipal cloud ta po chuan an lo register lova chu phone number tanga mia biak tere alo text te reng te po chu register lo number vekhi alo niya number pakhat rin hlel omdo chu han phone in atong an hriat rol chuan an off le ngala ma sen omna mun chu an lo check mana jeki te chu rang tak chuan chulai hmuna chuan ang kal ngala thu holam kallam an nga mek lai chuan madok chuan anu puin thu jep tam tak alaka lo nei wangin an rin hlel na po 0.8 lain atlak niam thu hi alo hrila ka phone number kha hotel pakhata chuan an chui lu ta backdoor lampang tang chuan mi pakhat hi ron tlan chuka chupa chu Patrick ani in police te chuan alo dang bet nga la madok chuan Patrick sa profile chu lo chui ngalin hotel pakhata safe na thoklai me kalonia social media lama inbum na thila thunei tu lampang chuan voitni lai thu zo fia turin an lo ko to boka hotel chunga chuan police ho chuan Patrick chu lo kwalin lo tlan che zela ekmo chen hetianga atlan chiat nu hian
in chung lama chuan in chawin a topa chuan an man ta ni Patrick chuan a ti ni lo thu le a hlo wanga tlan chemai ani thu chuan alwin soifi a Jackie chuan Nicoline chuan engtiang chia in thian thange ni tia zo chuan Patrick chuan Chris pek thelo thil tam taka pek thu le an len chu fo thin dan te chu soya aruka in biak dun fowan du wangin municipal cloud lama register lo number chu an nei thu chu lo hrila anin de dun lai video pakhat chu madok suan ron mu chuakin aron pholanga he thil hian Patrick le Nicole te chu an dun fawani ti chu aron confirm boka chieto na thlen hun lai khan ni lenga na tho thu chu Patrick chu na lo soya chu thil chu video footage tang po chuan alo lang thaya heta tang hian Patrick chu tol that tu ni lo ti chu a chianga Patrick la chuan thinrim takin Chris chu anupui ngai sak tok lo le duat tok lo ti chuan alo an khuma tol thana chungchanga chuan thiam lo na nei lo ma se an man tum laia alo tlan chet awang chuan Jackie chuan Patrick chu aman ta thawa tuna chuan minute sumnga pathum chi hun chu nei towa Patricka thuron thlen le te wang khan a thiam lo chan thena chen su 98% a chuan akai chho le a Chris chuan akum don chu arukin zo lo in to thu han in puangin motora te anda thathin thu te chu a han soya madok chuan video footage dang te chu han zong ko len chuta chuan Nicole chuan garasa azu in lai chu ran mu a robata chu apasal chan chin rilin robata hian lo puin engmo chen chu zu in lo chuan Chris chu a ve a mase partner re thina kha atur na hle maya video footage dang chu ron lang le in chuta chuan Chris le re hian misol pakhat hi an lo me ka hati la hian Chris chu anupui Nicole chuan ron phone in re chuan phone chu pick up tur chuan atia re chu motor pon lama chuan ron chuakin arong kal kula ti lai tak hian misol chuan silai chuan rong kapin an motor nen chuan aron sut chila Rayan liamna takatur chungchuan misol chu an lo chun zom zela misol motor accident nu chuan damdoi in lampang chu panpui tuma mase kong laka chuan Raya chu abor zui tani Christine rim chuan misol pa chu tuipui kamthleng chun wa umin avamana a thian pa te hlum tu chu trailan nei nu in thiama changle sia he thil hian Chrisaril ru chu atinna hle a thian pa phubala in aloka plum dei lo te kha ain chir hle a mase heng thil te hian thiam lo chan na konga apui lo thu madok suan along soya thil dang poimo ngai tu chuak le tur chuan Chris chu tia kha chet to na thlen ni khan Chris chuan amotora azu uma umlawani ti hre in Nicolin alola ni ringin athin rip hle a in chunga chun ron lutin anupui na ngai na tak mai pangpar khoina vesu ati chet saka veske them chuan Nicoli ku chu atin chuti sen chu Chris taksa chuan alokai hi alonia hemin nuwa thil thleng hi engma a hre to lo thu Chris chuan a soya chumi nuwa chuan anupui chu lo thatpal poni mai theiti chuan ain thiam lo vele ta hle a minute somli pathumala neya chu hun chu tangkai taka mang tur chuan madok chuan alo ia anupui contact chu han clear le in zela tangmek Patrick chu anwa bia a Nicole ne na anin koplai khan harsat na ani le nei lo te chu anwa zota Patrick chuan harsat na nei thu le an na tho na huna chemical then khat abo fowa wangin an ko worker te spy tura an how tu ten an ti thu chu a hrila chingzo ka thil chui tur chuan Nicole na tho na huna chuan Jackie chuan tira hetia Jackin Nicole na tho na hun a chui mek lai hian Chris chuan ani malama party nei na huna barbecue an siam na lai te chu alo en kuala Nicole na thopui rin hlel om do te chu alo zong kuala madok chuan an in thren om te video footage a check ku lai chuan kholam chian lo wangin alo le en thei ri lova chieto na thlen hun lai khan an in le abul vela chuan motor pakhat ma ading lova party na rongkal jinga khan ropa motor chu atel ve a robata chu han phone in a motor chuan puite chu a han zota chung hautela chu chieto na thlen lai khan an na chuan an lo kalvek boxia a beidong chuan party zana a fanu thla lo lak chu an en kol le a British hian apa lo honia hria in a video chu ti topa mase heti la hian Chris chu a hna lama chuan ala om dei sia tu chunge local chu ti tang le British chu thu hretu ani ve theitla ta wangin madok chuan a fanu biak chu lo phal saka Chris chuan a fanu chu han phone in kamizana thil thlengkha zo fia chu tuma mase fanu chuan lo bedu lovin mi zong in apa chu anu that tu tia an soi thu te chu lo soya British chu apu chuan phone da to tur chuan lo tia mase madok chuan lo rem ti lovin trailan nei me ka wangin British chu apa chu thu zo fiat tir chu rem tia anu trap thoma hriat thu le thom dang lam do po an in pon ma hriat thu chu hrila thom omna I en ko laia a video footage chu han en le in Chris chuan an basement kongkhar alwin honglai chu azuk muwa
British chuan apa bula chuan an basement a chuan a kal lo tu chu lo hrila Chris a chuan madox ne na chuan han ti fia deuh tur chuan a han tia an basement chung lama chuan kut hi alo lang theia hemi omzia chu barbecue party an nei lai khan tuimani chu holovin an basement a hian ni ni chung zet alo biru ti na nia he thil hre chuak tur hi chuan Nicole thona company servera chuan lutin an na thok pui hrang hrang te chu an han en kola an email te chu han check le in chuta chuan tuimani chuan tharuk chung khan chemical kg thum lai mai chu lo ti ri ralin thil dik lo thup tumna a omani ti chu a chup mu chuaka he chemical bo hi letra siam na ta na man thina nia he thil hi dan phal lo ani boka email pakhata chuan Nicole chu longchot na hmuna hian in mu pui tur hian an lo soma Chris chuan AI just chu chulai hmuna video footage thei ang chu an di le ngala chu video footage a chuan mi pakhat hol ta hian Nicole chu police ne na report lo tur le ni tlem te hun pe tur chuan alo nge na Nicole ra chuan a hna chan ve mai hlo wangin police ne na report nge tum thu chu alo soi ve thunga he thil wang hian hol ta chu hre chu ati mel hle maya email rang chu han check ko zelin hol ta chu gambling lampang edik tak mai ani ti chu a mu chuak le boka hemi wang hian leba po anga hle a robata chuan a leba la ka tang chuan alo chan chuaka he thil wang hian tul that tu ani theina chance po chu 94% a chuan atla thla a Chris a hian robata chu han phone le in ma se hol ta chuan phone chu lo la a hol ta chuan du sakna chu lo hlanin robata chu zong tur chuan akal chuak nga la tul thana thlen hun lai khan hol ta omna chu an han en kola ma se omzia chu a omle ta chuang lawa thil thlen hun laia an then omte camera chu han check not le tur chuan a han tia chuta chuan thingkung lo cheloi loi lai hi alo langa ma se database lama an la upload zo lo wangin chuta thil thleng dik tak chu ala hriat thei le ri lova hol ta chu ron let le in robata chu azon mu lo thu chu aron hrila Chris thin rim chuan hol ta chu chemical rutu ti chuan aron soya hol ta chuan amani lo thu le Robert Nelson azo ani thu chu lo hrila alaka ba tam taka nei wangin apui mai thu chu alo hrila na thok tu then khat chuan Robert chu motora chuk lai mu thu an ron hrila hol ta chuan Robert chu ani malam powa na thok tura lo kal to lo thu le barbecue party an nei nia a mu ba kha chu ala mu lo thu alo hrila khamini khan Robert chuan hol ta chu a thien te ne na lova ho mai tur le rewak lo chung ngalo la om khomon tur thu hi alo hrila Robert chuan na truck chu han chui ngalin Chris chuan a partner Jackie chu umji ngal tur chu na ti buka heti la hian an then omte video footage spot chu lo play thei to in Robert chu an then omte motor hnunga tanga aron chuk lai hi alo lang theia he thilawang hian tul that tu ani theina chen spot chu 93.4% a chuan aron tla hniam le a Chris chuan Robert Nelson chu aring hlelin a thin chu rim hle maya Chris chuan madox ne na chuan zo na harle philosophical question te chu zotin he thilawang hian madoxom na screen pot chu voyanga mozat mai chu aron phe do zok zok maya hunla chu nei tlem to in minisom pakwa chau chu nei towa Chris chuan police lama ana tho puite chu han be pop le in Robert chuan silai kol mai thei thu te chu a han riat tira police chuan Robert in chu hualin in chunga chuan tu ma chu an lo om lova ponlama po chuan trakan soi chu alo om lo boka Robert chuan tracker chu tang chun la thla in a che nei na hian alo da dei maya modo chuan motor kong pui surveillance kaltlang chuan Robert chuan na truck chu an zong kuala motor number plate chu alo lak thlak dei wangin a zong mu thei lova Chris chuan hol ta ten na to na hmuna na thok zong ta chu alert pe vek tur chu na tia police chuan Robert ina chuan thalak lui to tak mai pakhat lo in pot thler hi an hmuwa Robert hi homa seilian ni in a record an han endon chuan heka wangin anda ta chu alo bo vek maya madox chuan chu thalak thlere lampanga omni theitur om ang chu internet lama chuan alo zong kol char boka police chuan room pakhata chemical lokang chenoi mai hi an mutel le boka chung chemical te chu lo hral lovin buk theithil siamna tan hian alo mangani ti te chu an mu chuak le zela pok theithil hlom taka siamani chuan tunge target ang ti te chu an zon chu wat chu angai ta boka heti lai hian kongpui surveillance camera chuan downtown lama Robert chuan na truck chak taka tlan lai hi an mu chuaka heti lai tho hian madox chuan thalak le lampanga chuang mi pano pangchu lo hre chuak to in chu tu dang ni lovin Marcy Kota anti hlum masak ber David a hi alo niya Robert le David te hi unaw dik tak lo ni in an mani adopt tu la tu te wanga lo om rang mai hi an lo niya
David a thi nu hian a plen ang takin Robert a chuan Chris a chu thian tha a chuan a siama Chris a chuan thil dan chu a hrethiam takur mai Robert a chuan an mek na courtroom chu run targetin run ti hluma tum ngei don ti chu a hrethiama drone pakhat atang chuan chu traka chuan Robert a chu chuang ngei ni ti chu an confirma abula chuan toimoni a chuang ve ni ti hriat tak hian an be boka Chris a chuan a fanu briti chu bia kan tuma ma se pu chuan lo changin atunu chu polama chuari tu hi alo hrila video footage an han en chu Robert a chuan a fanu chu alo kidnap hi alo ni ya heti lai hian Robert a in lama police la umte chuan bom timer hi mu in a thente chun tlan chuak mana na satak chuan bom chu a puak zui ngal boka Chris a chuan jackie chu bek po ngal mai chun tuma ma se tlang thei to tlat lo madok chuan Robert a ina bom puak chu chemical claim te chu ani thule andang zong chu truck lama ala phur vek thu chu arun confirm boka Robert a ina chemical claim te puana dan ngai tu chuan truck khatlata chemical chuan khopui pumpui chu ati che thei hial chuan a ringa Chris chuan jackie chu han bele in alo chang thei hlok mai jackie chuan truck chu umji ngal tur thu chu alo hrila heta jet hi chuan Chris atual tha theina chen su 0.4% chawa chuan atla niam towa atopa phei chuan tual that tu ni lo ti fin fianan 0% a chuan atla thla a madok chuan tual that tu ni lo ti an fin fia to wang chuan an trial chu du tok mai chu duwa masa Chris a chuan Robert a umna la chui zui zela du wang chuan an trial ne mek po chu ti top chu alarem tilova madok chuan minute kwa chaw nei towa thilakal suale ni chuan a thutna cher chuan ati hlum thei thu chu hrila masa Chris a chuan athil soi chu ngai poimo du lovin a fanu le khopui chan him ngai du thu chu lo soi ve thunga hetiang thil hi artificial intelligence chuan ala hriat thiam lo wang chuan makati in voenga mozat me chu rong glechin arun phele zok zok maya Chris chuan thataka thopui tur chuan madok chuan som leya madok sport chuan an trial chu ti top mai lo chuan Chris a duang chuan an trial chu ala chun zom leya police sau chuan Robert a chu na satak chun dan tumin ma po chu an lo la a ma se Robert a hian eng tin tinamo police sau chu ala pal tlang thei zela helicopter tele police motor rang chuan dan chu han tum viau ma se an thei thlot lovani police sau chuan truck khal tu Robert a chu da that mai tur chuan thu chun ti tluwa Chris a chuan a fanu chuan ve wang chuan chu thil chu ti lo tur chuan an nge na am plan dang le pakhata chuan remote control bom mang chuan chu truck chu ti pu chun tuma ma se a fel hlau mai Chris chuan madox ne na chuan an remote control chu alo hek sakem ni tia a zo na chu madox chuan eng tin ma chu na chang lova Chris a time nei hun minute sum ko po chu aral trap towa minute li chau chu nei towa heti lai hian an buina la chuan a vor top chu a thleng mek sia Chris a chuan a partner Jackie chu truck malama thlok phei tur chuan ti in Robert a hna chuan British chuan a khong ina chu alo dil mol maya Robert a chuan a unau pa David a khan thil sul engma ti lo thu hi arun soya thil danga soile ma chuan Jackie chuan silai churun met puaka chu vele Jackie chuan na bike po chu tlu in Robert ate chuan na truck po chu courtroom chunga chuan arun tlan luta Chris a chu ti hlum tumin a chera tang chuan a man ruwa churun in kawa power zong a thi wangin backup battery mang chuan madok sport chu anung thei hrama Robert a chuan British chu police lakatanga in phen nan chuna lo manga second kwa chi to tia chuan madok sport chu ron nung thale in Chris a trial nei bek po chu aron ti top mana chu vele man mo takin elevator lama chuan Chris a chu tlan phei nga la madok ne na chuan David a chanchin a hriat ang chu lo zir chiang tur chuan ati ngal boka Chris a chuan Robert a chu in beng dai tur chuan han ti in Robert a chuan bom ti puana detonator chu aron lek chuaka boma me pu ma chuan screen a chuan madok churon in larin a una pa minghliawna ti re thena chen sa nei tu chu aron hrila tol thana thlen hun lai khan Robert a chuan a una pa nen anin bek thu hi aron soi chuaka modok chuan tol thana thlen hun lai khan David an phone a call lo thu hi aron soi ve thunga etiam madox ne na anin bek boila hian British chuan Robert a ku chu se sakin alo tlan chi a chu vele Chris ale Robert chuan detonator chu in anin sual zui ngala eng tin tinamo Chris a chuan detonator hrui chu ti chatin Robert a silai ken lai po chu chu sakin anu pui that tu ni wang chuan ka hlum chu chak hle a afanu chuan apa bula chuan trap chung hian kap lo tur chuan alo ngen mul boka Robert a chuan a una pa kha thiam lo na nei lo chungin anti hlumani ti in ana soi ve fana khati hun lai khan a una pa ne na anin bek thu chu aron soi chuak le boka
heti lai hian Jackie chuan Robert chu pistol hian rong kapa rong ka le tum lai chuan Chris chuan Jackie chu lo danga Robert chuan na soi chun zum le in David phone chu mai che pakatin lo la in an chek ngei tur thu alo hrila chuti ni chuan David mantu mai chia chuan chungthil chu a hra chiang ngei don ti na ni ya Chris chuan a partner Jackie chu David mantu ni ti hria in thil zia chu soi fia tur chuan a ti ya thil engma chu Jackie chuan a soi lang du lova ma se madok chuan Jackie history chu lo chui le tin kha phone kha Jackie chuan tuipuya hian alo pei dei mai hi alo ni ya Jackie chuan Marcy ko chu arin tlak ani ti le khopui alo himjok zel na ta na ti ani thu chu alo soi ve thunga Chris chuan thudi ka lom kan zon chu tur ti in a thiente bula chuan Jackie chu man tur chuan ati ya Chris le Brite te po chu lom tak chuan ani ku du na evidence that tok lo wangin poi khoi me lovin anun na chana wangin madok sport chuan poi chu lo ti ve hle a Chris chuan Mihringte ang bokin AI poin thilati sual theni ti ati chianga heta tang hian kan lain zir deuh deuh turani ati ya